Le kan zorama cheng za a som kwa vel hi chu ringtu kan ni a ma se ringtu nun dan thiam ero kan tlem hle ome kan hriat cha vek ne ma se in hril non fo hi kan ngai le thina chuwangin tuna pawh hian ringtu nun bul a basic tak tak soi kan tum le dawn ani pakhatna chuan thu oina hi ringtu nuna chuan a pawimawh hmasa ber kan ti thei awm e thu oina tel lo chuan rawngpawl na kawngah hian thui taka kal thei lo nang le kei chan dama kan awm thei na chan pawh hi lali suah thu oina wang kan ti thei awm e lali suah khan a thi dawng khan a hriat ve hle a nimah sela ani chuan kapa he no hian mi pe lul ro se ke nimah sela keimah thu ni lovin nangmah thu ni zel zawk ro se a tih theihna kha a fak awm thlawt ani tin a pahnihna le ah chuan in pekna nitin kan hna thawhna te eizawnna lamah te le rawngpawlna lamah te hian kan in pek hi a ṭul em mai a mifing le mithiam in pe lo te ai chuan min a ran in pe hi lalpa tan hman theih tura in pek te hi a hlu zawk ani pathian hian mifing le mithiam te kher hi a hmang lova a hman theih tura in pe te hi pathian hianin a hmang mai zawk ani a pathumna chuan midang rawngbawl sak tura in rin a ngai midang rawngbawl sak tura in rin a ngai ani rawngbawl na nung tak nei tur chuan midang rawngbawl sak tura kan in rin a ngai ani marka bung sawm changsawmli panga chuwa mihring fapa meuh pawh rawngbawl saka awm turin a lo kal lova rawngbawl tur le mi tam tak tlan nana nun pe zawk turin a lo kal ani si a ti a rawngbawl na kan in hman tak tak dawn chuan ralngam a ngai ani kan rawngbawl na kawngah hian voi tam tak kan duh lo lam kan thlan fo a ngai a mahse chu kan rawngbawl na atan tangkai tak ani thin ani a palina chuan natna tur tura kan in rin a ngai natna tur tura in rin a ngai rawngbawl na ah chuan tawrhna le natna kan kal tlang hun a awm fo a pawla rawngbawl na kan en chuan tirko thil tih bung sawmhnih pakhatah chuan pawla chu Jerusalem a kal lo turin an ngen chiam a pawla erawh chuan eng in ti ta nge ni in tra kalung in tih chiat lalpa Yisu hming awang chuan Jerusalem khua ah phur chang ka huam lova thi pawh ka huam ani a ti a tirko thil tia pawla rawngbawl na kan en chuan harsat na hrang hrang te tih duh dahna te tawrhna te zel tanna le tramna te a kal tlang vek a mahse heng zawng hi ani chuan tawrhna a ruat lova chanchin tha pawn dar hna chu a thawk zel zawk ani a pangahna chuan kawhran belhna lamah hian hma kan sawn a ngai ni kawhran belhna lamah kawhran hi baptisma min chan tir tur ringat tin emaw min in neih tir tur te min vui tur le nau hlan tur ringat te hian kan bel thin em mi in kawhran hi nu anga a en lo chuan pathian hi pa angin a nei thei ngai lo ani kawhran belh hlet hi pathian kan hnaihna ani a parukna le a tawp berah chuan pathian thu a taka nun puina pathian thu chu kan hre tam tawh hle a mahse a taka nun pui erawh kan tam lo hle ang chuwangin ringtu kan in ti ani chuan kan rin ber pathian thu hi a takin kan nunah i lan chhuah tir angu ole a thu kan hriat te a taka kan nun pui theuh tum chungin
kan nun fim khur takin i hmangaw ngai thla tu zawng zawng te in zavaiin hun hman nuam vek uleh.